ole thlir tu zong zong te in zawa in chebe le vek ule tuna chuan hemi channel ah hian video kalo siam do do na Ebenezer channel tia khan ka siam do do lawa tuna chuan Adam le Evi chungchang kan ron siam karon siam do na a to thleng mi lor tir sak le do nia ti chuan hemi channel bi ki chu karon ti chung ka ti chung zo zo angai do na wang khan mi lo she thiam do nia atirin pathian in leile wana siama pathian in ama an pui mihring adama siama sa aduta Evi meichia asiam velea tichuan pathian chuan hi tiang in a chila pathian chuan in du in ei theya amai ro chu alai thingkung theira in ei reng tur ani lo chu theira in ei chuan a ei la line in thi ang atia tichuan Adam le Evi po chu an zoma pathian thu chun zoma tin pathian po chu akalta a tichuan pathian chuan Adam le Evi chu siama an pahnia dun tur chuan a shila an ril te po chu lo drama tichuan an thei alaya thei ti lo chu an eya alaya thei an ei hian alaya la line an thi ang pathian nia ti an shilkha an sherenga tichuan thei dik tak chu an eya tichuan Adam le Evi chu an ril tram chang chuan thei ten ei thina tichuan zan po chu lo ni a zana an muhil thina thingkhar pe na te an muhil thina tichuan zing alo ni ta a Adam le Evi po chu ni dang ang bok chuan ei tuan ei ngai chun ei le a amai ro chu tung khat chu swasituna hi an bula hian alo in la tlata chu seten a ming chu a ming tak chu dia bula ni a Adam le Evi thlem tur chuan avakala dia bula chuan eng thei ngei eya tia seten a chuan khatiang thei kha pathian in ei lo tur ti lom setilai thei so ei te che u atia pathian ina ei tura ti lom atia tichuan Evi chuan so chu pathian ina ei tura dani lova a ei la in thi do na atia pathian in eya phal lawa tia alai thingra cha so pathian in ei su atia he thei cha hi ke chu kan ei thei ni atia seten a chuan kha dot vek ani kha so thei so ei ro ei nga ro atia tichuan Adam le Evi chu
e turan ti mo an tia pathian tu zom lo chuan sitina dia bola thu chun zom ta a ti chuan chu theira chu in tuma ti chuan chu theira chu evi chuan e tuma a han e cha chu le misual an nun ni ta pathian tu zom lovin sitina thuan zom ta a chu tang chuan mihring te chu sual nein kan om ta a pathian laka kalsan kan ni wangin ti chuan adama po chu eitir ve a adama po chuan a ei ve cha chuan ani po chu adang lam ta a ti chuan khwa te po chu ro dur ro in pathian chu thlarawin alo kala adam evi atia heta ka thira kha heta thira e lo tur ka ti kha in eita ni mo atia khatilai thingpe nga khan dingreng ma te che u run chuak te u in pani khan pathian chuan atia ti chuan an pani chuan an chuak ta a an pani chuan an chuak a pathian chuan nangni hian min phatsan ta ni mo enga nge ka thira e lo turin e a atia ti chuan evi chuan so seten ngei sona lom ama son min e tira chu nangman ero se atia kini kan pathianin a du lo kan tia ti chuan amain ero pathianin e tura ti ve kan kha tia ti chuan pathian chuan setina chu a hnat bo tira seten kalbo nga ro atia setina chu a kalbo wanga pathian chuan an pani adam le evi po chu eden huana chuan an hnat chuak ta a pathian chuan an hnat chuak tira adam le evi po chun lunga ma anin ti thiam lova chu tang chuan mihring chu sual kan lo ni ta ani chu tang chuan pathian laka tang chuan setena laka kan om ta a ti chuan mihring sual zong chu kan ta kan chu ko chunga te lu ta mihring chu mi sual le mi rap tlak taka kan nun chang ta ani pathian thu oi loin setena thu te kan oi ani chu wangin a fapalal isua krista ngei po kha kan tan bethlehema pianga cross a athia ni thum nia a thole ani khati zong khan nie